AMC Ward number pariat na ZPM Candidate ni a thantin lo ni tala malaki tumzel dan ni shi them hei convert sung hi ka fang ne ve to viawa ka thei to pa mala in hei milar sa te kanilawa mi shiat ka lo em chuwang chuan ka thei to pin kallama ma kala a ka kal na sa em in tin hi voini kalu chuak vek to atuna hian kanwa chung ka fanvel na hian kanwa tina ammo tam tak mu bel kanaya mala ka chak em mi har sa te na an mang an na milo shilte tiang ang te malak sak kachak em chumei ba ka kan counselor kal chuak ta khan na sa takin alo thok to a kanwa chung pon ma son em chung alat ti man tak lo ti chun zom turte la alo la ti thar turte khang khatam tak ala min la nuchia ti tur hi ala tam em ni in ka ria tin AMC hnuaiah hianin ward committee din nge tur ania councillor a thlantlin kaloni ni chuan ward committee hi danina phut ang nge in din ani anga an hena thu nei na zaw jok pek an ni nge dona ward committee hnuaiah chuan local council member vengtin atang pahni theu prominent citizen pathum mi pa pahni le meichia pakhat an ni nge tur ania tin NGO hruai tu te khang ho kha ward committee chunga chuang khang ho nen khan ro kan rel don ania an ni khotlang ta na thei top lo chua mek to te an ni a ke ai pon an hrichiang anga an ni ho ne na ward fund te hnathawh dan tur ruam man te kha an kuta a omanga councillor chairman na hnuaya an ni nen langtlang takin ro kan relanga ward fund ron lut re akha an ni ho ne na man na tur ngai twa thin ani don ani politics sai zwan nu ta ka chuan be na te to kem candidate kan i ve ta ka chuan thudik shul le dot mangte in beina ka tok na save ema ka holo maini lawin kan party mi le sate kan family apo kan family shrim apo beilet velo turin le tianga politics ani wanga va in chir the te mo an mi mal nun thlenga vasoi war sak vasoi chiat sak ang hi keini party le keima mi mal shrim po hian ka du lo shrim boka tin politics si kan thlir dana diklawa in chir the na turte tiang hi amokan tia thil tha in ti siak na tur mun ani ti hi keima ni mizoram mi puita shrim hian shia ila politics si mi mal nun in soi chiat na in phor chua sak na tur mun ni lawin thil tha in ti siak na tur mun ani ti hi kan in shia ila ti hi ka du boka ke candidate puite mi thatak tak ania ke chuan soichiat ve na tur pakhat ma ka nei lawa soichiat hi ka tum lo bur bok kumlama candidate jinga naupangber nia ino panna wangin jamna te nem politics a in nam noi ve tur hian kumlama naupang ka intilawa ahun to chia ka intizoka hei politics a hianin kum upa tak te ti tur khera kan da wang hianin kan ramro rel na hian thalai te hi kan che chwa hun ve to tak zeta thalai te technology le thluak kal kop thei thalai te hi ramro rel na hian kan enroll ve hun to tak zeta tin ka thalai puite voinia hian ka som du bok chewa kan ramro rel tur hian ke ni thalai har wang tha hi kan enrolla kan tel ve hi hun to tak zeta ka thalai puite chau chuak tu ni tumin voinia hian ke pen masatuwa kalau tangania nakina chuan ka thalai puite hian Christina-i po khanin ati venga malom enge kangam lo bi kang ti in an mania chona ka siam dona ke ai thale thiam jok te po nakina chuan ke ma wangin an ron tellu veng ngam to na ani dona wangin chau chuak tu ni ve a hian ka in ngai tata chu wangin ka thalai puite po hian tu na hian min support thale in ka sheboka kumlama chuan candidate te zong a hian kumlama chuan naupangber ni ma ila hnathawh lama chuan ka naupangber bikin ka ringlo ngai poimo zwa soi tur dangila nem ngai poimo zwal hi kanga ema ma se chung zinga pakhat cha chu kan soi rivele du shimshima chu hei elected responsibilities kan tia thlantlin mo phurna hi ka ngai poimo em tur ania he kanwa chunga hian
ward number 8 am veng south le chite venga hian thlanti councilor a thlantlin kaloni ve ani chuan min thlang tling tu mi puite hi ka ngai poimo ber tu te ania party workers so in min thlang don se ka tling zo don lo ti hi ka in hre chianga chuwangin thlantlin kaloni ni chuan min thlang tling tu mi puite hi ka ngai poimo ber tu te ani